sure about this? No. Mexico ram thaler mun pakhata hian mipa pahnih hian thil hian lo zonga chutian highlight chuan thil kwa pakhata hian Najib fleka thilin tuam hi an hmuwa Najib flek an phela achunga thil an khoi rual chuan sual thim thil ti thena chuan a taksa chu aron thunun ngala ama du reng wang pawni lo chuan kongpuya chuan a kal phaya chutia kongpuya a kal lai tak chuan motor pakhat hian aron subur maya mase makdeu main chu pa chu na lovin a motor zok chu a chevek maya ambana chuan symbol danglam tak mai hi aron oma thil engma thenglawang mai chuan akal chun zom le mia maya Los Angeles apartment pakhata hian nu pakhat hian a fanu room chu hongin a fanu chu avaena a fanu chu ceilinga hian a letling zong chuan alo oma a thil hmu hlau lutuk le rap lutuk chu a tre chem mai ani manmo tak chuan a fanu pui thei tu tur chu an zong ngal thoya Father Hennessy chu bepop ngalin mase Father Hennessy chuan chutiang thila chuan thiamna skill chu nei lo wangin John Constantine chu ambiak saka John hi hetiang lampang paranormal lampanga hian a expert le maya exorcism te demonology lama te hian thiamna thuk takane ani John chu zial zupa chuan ong kalin mai zial ngeina ve tak ani melani a hmunaron thlen chuan chunu chu khuma chuan an lo phor beta an tuk vera parda chu han hong engin eng chu ron luta chu eng aron lu vele chuan chunu chu hlavin atal chiam maya John chuan a chala chuan amulet chu da in tong try to cham incantation chuan chama chu vele ahma ayana sa chuan chunu chu ron talin ataksa chu aka ngani ti hriat tak hian aron khurum rum maya chuta chunu chu ron zoi nokin angonga tang chuan ama possess tu chu aron lor chuaka John chuan na zet mai chuan chu thil chu alo neklet burum maya dar thalang lian tak hi lak tirin chu thil chu chunu chunga chuna tar tira tungver dar thalang chu tike in ahnung zui tu cha sa chu motor da son tur chuna tia John chuan dar thalang keng tu midang zong chu mai mi ching vek tur chuna tia an zinga pakhat chu lo mengin a thil mu wang chuan asam chu thok le khata aron truak var vek maya John chuan ramhuaina possess nu chu chunglam panga dar thalang chu lo en tura ti in chu vele dar thalang chunga chuan a possess tu ramhuai sual chu tangin dar thalang atang chuan tal chuat chu tumna samaya John chuan a thei top chuat chuan hrui chu potin dar thalang chu in chung atang chuan tla in ramhuai sual chop chuan a ke dar ta vek mayani chutia room atanga chua pa chuan banga lemziak lawin tar isuana kan chun na fei spear of destiny lemziak chu la in akal chuaka chutia chetla lai vel chu in chung lampang atang hian tu ti por hriat lo akuta poisa thir keng hian alo thli thlai reng hi alo niya John chuan thil dik zan lo a omni chuan a hretlat maya an exorcism kalpui po chu tumdang ai mai in a harsa ni chuan a hriat thu Father Hennessy chu a hril boka thil thalo thil lian tham zok chu aron thleng don ni chuan a hriani chumi zan chuan detective Angela chu damdo in khuma hian alo muwa chutia damdo in khuma amut lai chuan Isabel tiri ni om tak hi hre in chu ori ron chuana dia hriat in chung lampanga chuan a kal chawa abana medical tech chu la thla in thli chu lem tira chu vele in chung sang takatang chuan zuang thla in damdo in chunga pul pakhata chuan arun tlaluta Angela chu a chena apartment khuma chuan amang ramatang chuan aron har chuak lol maya atu khwalo war chuan detective Angela chu damdoi in lama investigation nei tur chuan an lo kowa amuna wa thlen chuan zan lama amang chia a mu ang chia chuan thil chu lo thlengin chuta boral chu a phir puinu Isabel hi alo niya Isabel chuan rilru lama harsat na nei wangin damdoi ina chuan an lo da hi alo niya Angela chuan a unaw nu Isabel chu a hriat chen ema wangin ama a inti hlum du tur chi ani lo ti chu ngai dan ani
Spear of Destiny keng tupa chu Mexican border a chuan run langin akalna pianga ramsa te chu an thip hok phok mai ani heti lai hian John chu mayazuk na satawang chuan a khuwa te chuan thisen chu arun tela damdoi in lama avain check tir chu doctor te chuan chuap cancer ani thule hun rei takani to lo thu chu an lo hril dot maya chuti in lama a ho hnu chuan mi pakhat bi men chuan run tloin ami sonatana amman tur supernatural item chi hrang te chu ron pe a chung zinga chuan silai danglam tak mai dragon mai alphu chuak thei te chu a petela John chuan bi men an hne na chuan ramhoi sual te chu hrem hmuna tang mi hring te chena khovela ron lu an tum thu chu hrila chu thil thleng tur ani lo thu le eng ramhoi sual ho hian mi hring taksa chu possessin mi hring te khovela chuan an rong kal thei te meu maya ma se hring ran chuan an rong kal thei lo thung ani bi men chuan chumi chung chang chu research lo nei tur thu chu hrila chutia bi men ne na anin kum zo hnu chuan John chu bekin lama hian akala chuta chuan detective Angela Pokha alo kalve a Angela chuan kohran puithiam chu hmu in a unau nu Isabeli chu Catholic funeral nei sak tur chuan alo nge na puithiam pa chuan ama lema a in ti hluma wang chuan anni chuan an vui theilo tur thu chuan alo changa heti lai hian John chuan vantir kau thla hi awa hmuwa chu vantir kau chu vantir kau Gabriela hi alo nia chung vantir kau ho chu mi hring zinga piang dang lambik ti lo te chuan an hmu thei lo ani John chuan vantir kau hne na chuan pathian chuan anun na chu apo sei sak theng em ti chuan zota vantir kau chu anui chu zat hle maya John ateng tan chuan van rama kal chu thil har satakani tur thu chu hrila John chuan hrem hun lama ramhoi tam takan hnok kir to thu chu hrilin chu van rama kaina tan chuan atok lovem ni ti chuan a zota vantir kau chuan mani in hlan na le rin na chau chu van rama roi thleng thei tu tur ani thu chu a hrila vantir kau chuan soi chun zomin mi tran puina te po chu a tran pui du wang tak ni lovin arem chan thina wanga tran pui mai ani thu te chu a hrila Father Hennessy chuan newspaper tam tak mai chu a kut chuan a lo chul kuala chung zinga pakhata chuan Isabeli thi dan chung chang an ziana article hi lo oma chuta chuan eng thilemoni thil danglam tak hi a hretlat maya heti lai tho hian Angela chuan Isabeli thi na video chu lo enin chuta chuan a unau nu chuan John ming alamri hi a hretlat maya chuta building pumpuya an phone chu an ron in ringa an pick up chu chang tu ma an lo om tlat lo kongpuya ro sur hnuya hian John chu anan na wang chuan lo khu in alo thing thia mi pakhat hian ron pan hna in a ron ngai vena chuti lai tak chuan ramhoi sual chu ran lung tam taka in thuamin John chu a ron beya chuti ron be thut na lama chuan a hman ruwa chu a thlau dai maya chu thilla chuan John chu re hlum tum chuan alo bei buina samaya tiang pakhat chuan chu ramhoi sual chu voi in chuti lai chuan a hman ruwa chu alo bana ma se la hong thei tlat lo chutia hon ma chuan chu ramhoi sual chuan ala bei buai zela ma sen John chuan fing taka ma la in a hman ruwa chu the sona chutia ramhoi sualin aron zuan lai tak chuan motor chu run tlanin chu ramhoi sual chu a sudar ta vek mai ani rannung aladam om chun te po chu John chuan a thi hlum vek boka chumi zan chuan John le cha sa te chu zan rei nei klapa chuan ang kal duna chulai hmuna chuan supernatural power nei ho chu an kal khom thina John chu ka ta thil om chu entirin an kal tlang tira cha sa chuan power nei ve lo wangin ka ta thilin ziak chu a hriat ve thei lo wangin lu chu an phal sak ve lova club chunga chuan mi tam tak mai chuan nom sik bol na te chu an lo chena chung thil chu kalpelin John chuan backroom lama night club nei tu pa chu awa hmuwa club nei tu pa po chu thil ti thei tak ni in ma sen John ang lo takin hrem hun le van ram in do na chuan ani chu tran lam nei lovin a thunga John chuan ramhoi sualin alo bei thu chu hrila ma se club nei tu pa chuan John thil soi chu a oi thei hau lo a chan chu ramhoi sual te chuan a hringa hranin khovel an lo tlo thei lo wangani chutian ti dun lai chu half breed demon Belthazar chuan arun ti buaya
akut chuan poisa thir chu lo ti kual velin John chu a chei kuala John po chuan tongkam na do tak chuan lo chang le tin boina chu a chuak do ti tamaya nightclub nei tu pa chuan chu hmuna chuan tharum thona an du lo thu chu thinrim tak chuan ron au chu puin anni pahni po chu anin bek dai dun le ta ni John chu anan na wang chuan a hroka chuan khu chuan ron norin pon lama chuan man mo tak chuan a chuak ta zoka John chu a chena in lama chuan detective Angela chuan lo hmu in a phir puinu Isabel thi dan chungchanga chuan ama a thi ni lovin mi tu te mo wanga thi ni arin wang chuan a puina chu ron dila John chuan Angela hna chuan Isabel van ram kai dan tur chu ngai tu pui viau ma se a pui theilo tur thu chuan a lo changa ma se chu ti Angela i a chuak do chi tia chuan hlim thla tam tak mai hian an zui lai chu va hmu in ava zui ngal thuaya alai zon nu thina le khang ram hoi sul ho tam tak mai lo om thut ta khan in zom na engamo takan nei chu ringin Angela chu pui chu atum le ta zoka Angela chuan ram hoi tiang reng vel chu an omarin lo thu chu lo soya chu ti lai chuan an che vela lai te chu amal te chu na ron thima dor pakhata mari lim ti lo chu aron thim ta vek maya chu ti lai chuan chunglam pangtang hian thli hi aron thowa John chuan eng thiang hlim chu an te enga chu vele ram hoi sul tam tak mai chu an mani beitum chuan an ron thlok ani ti chu aron lang theya ma se eng thiang hlim awang chuan chung ho chu an kang hlum ta vek maya John chuan chung ram hoi sul ho chuan amani lovin Angela jok chu ron bayan tumani ti chuan a hrila John chuan Angela chu pui lo tiam to ang chuan pui chu atuma Isabel chu ama a inti hlumani le ni lo chu rem hmuna chuan azuk en chiang do na ni John chuan a ke chu cho tola tuya chuan a chia Angela zo te chu apom boka kan soi fo thin angin zo te hian thi nupia lampang thil an hmu thei tlatani zo te mi chu chiang takai enin reilawa chuan rem hmuna chuan akal ta ni ama in ve na tan chuan holy water chu akeng tel boka rem hmun rap thlak tak maya chuan Isabel chu azong kuala hladeu taka chuan Isabel chu awa hmuwa Isabel chuan abana medical tech chu la thla in John hming chu lama chu vele in chhonga tang chuan atla a John po chuan medical tech chu lak tum chuan man mo tak chuan atlan pheya chu ti lai chuan ram hoi sul ho chuan John chu man tum chuan an ron uma John chuan holy water chu ataksa chuan in the in Angela apartmenta chuan arun kir le tani John taksa tang chuan thil khudum tak mai hi arun chuaka lekha chu Angela chu pe in chu lekha chuan Isabel chu ama le ma ain ti hlum ngai ani ti chu a fin fia tani heti lai hian hani si chuan moklama chuan Isabel ruang chu alo zong meka Isabel ban chu vuanin a memory chu hret thei chu atuma chu ti lai tak chuan abana chuan sain danglam takha arun oma aphuna salutuk le a hlaulutuk chu hanesi chu chuata chuan atlu top maya atui pai chu in mayan tuma ma se farkhat po achuk thei tlat lo hanesi chu manmo tak chuan dorlama chuan atlan chepheya thil tui nei to phot chu in tumin an hong thina ma se farkhat te po achuk thei tlat lo botol ke te chuan akut chu je kakin atisen te chu in atuma thok na lama chuan harsan na chu anei chhoutana heti lai hian Balthazar kharung kalin ngai tak chuan athilai chu alo ena Balthazar hian angai tu na chu lo ti boyin henisi khan tuye in theilo mo ti kha alo in tam lu tuka chu wang chuan alo thi jok hi alo nia John chuan Angela hna chuan ate lai chanchin te chu lo hrilin ate lai tang towa supernatural lampang thil a hriat vek to thu le anu le pa te mang ang chuan mental hospital a anda thin thu te chu thil chuan na sa joka ati boi thu te chu hrila chu thilawang chuan hlau na le mang an na chuan ron tuamin no pangte in ti hlum alo tum to thu te chu hrila minute ni chung chu athi man thu le hrem hmuna chuan minute ni lek po chu kum tam tak ang ani thu te medic khawin an ti dam le thu te chu hrila thil engkim mai a hmu te chu tak tak vekani thu te chu hrila thil thalo takati wangin athi huna chuan hrem hmuna akal mai theini ti chu na soya ma se van ramakal theinan ram hoi te chu hrem hun lama chuan
alo no kir thin thu te chu hrila vanram le rem hun te chuan mi hring te chu khoilama kal tur zawk nge ti in an lawin rin siak thin thu te an mani lama mi hring te min thei turin half breed Gabriela le Balthazar te chu siamin chung te chuan mi hring ril ruwa chuan thil tha ti tur le thil sual ti turin an lo fui por thin ani chutian ti lai chuan an ji lai chu Hennessy a thi thu chuan ron hrila an pahnih chuan chulai hmuna chuan an kal duna Hennessy kutpha chuan symbol danglam tak mai Isabeli le Mexican pa kuta angkha alo ve a chu symbol lem chu John chuan siakin bi men an hena chuan zirchiang tur chuan atia John ale Angela te chu Isabeli damdoi in lama na lama chung kal dunin thil engamo zirchian tur mu nge tum chuan an en kola chuta Angela chuan an no pan laya anin biak thin dan chu hre chuakin dar thalang chuan thok khuma chuta chuan korin le khathon chang som pasari hi alowin ziaka ma se chu mi chang chu Bible a chuan a tlat lo man mo tak chuan bi men chu be ngalin thil zia chu lo zir chiang tur chuan an tia bi men chuan Bible kan man ai chuan hrem hun Bible chuan thil zia a soifia chiang jok ni chuan ron soya korin bung som pasaria chuan hrem hun lalfa pa pakhat mamon chuan mi hring te chunga chuan chian ana satak a thlen tur thu te chu symbol chu mithita te kuta ang chi kha alo nia chutia thila soizo ma chuan bi mena chu thomron awang chuan a thil soi lai po chu topa chutia chol lai tak chuan amita tang hian tho hi aron chuak nol maya Jonale Angela te chu manmo takin bi mena na chuan an vakala ma sen tlai hretani bi mena chu thotam tak mai chuan lo bomin alo thi fel der to hi alo nia Spear of Destiny keng tupa po kha lo lang le in kar pakhat hi ru in Los Angeles lampang pan chuan a thei angarang chuan aron tlan ve mek boka Angela chuan Jonan hena chuan a thuruk chu hrilin no pangani lain Isabeli nen chuan mi tenan mu theilo thil tam takan mu thin thu te chu hrila maseni chuan ring du lovin a rei nuwa phe chuan mi pa ngai anga a tak thu te chu hrila mase tu na chuan chung thil te chu nei le du wangin Jona chu puitur chuan angena Jona chuan bata patui khatlata chuan Angelai chu anim phuma Angelai tho chu chamin ron in hai chua chu tuma mase Jona chuan a zoi thleng chuan tuya chuan anim phuma chutia zoi vele chuan un chu ron muangin Angelai chu bata patrang chuan aron in ham chuaka chutia ron le hnu chuan Angelai chuan ano panlaya apawar nei chu anei le ta ni chutia pawar anei le ta ka chuan Angelai chuan bi men office lama chuan eng thilemuni thil danglam hi a hretlat maya manmo tak chuan an vakala Balthazara poisa thir kha an va muwa Balthazara thil ti ani ti chu a chiang ta viau mai heti lai hian Balthazar chu dar thalanga chuan in enin ain enna dar thalang chu aron pura chu vele dragon mai khan ron phu in laya chuan a thal throi maya amai ro chu dragon mai po chuan Balthazar chu atina theilawa John chuan holy water chuan Balthazar mai chu thein Balthazar mai chu kanga Balthazar chuan John chu banga chuan rek betin aman ruwa chu thlawa John chuan abras nakal chu voin Balthazar maya chuan nazet me chuan nekin Balthazar chu chuata chuan atluwa John chuan Bible chu kengin Balthazar taksa chu exorcism kalpui lovin athlara vanrama kal thaina turin malsom na chuan atong try sakta zoka Balthazar chuan Spear of Destiny tela chuan mamon chuan mi hring te khovel chu arong kal thei don lo ni chuan hrila Jona hnunga chuan Angelai chu rong kala Balthazar chuan Angelai chu an zon ngai lovin an kianga chuan aron hroita ti chuan alo nuya Jona chuan asilai ken chuan Balthazar chu kapin chulai hmuna tang chuan an chuk ta ni chutian chu san hu chuan Balthazar bula chuan tunga ti po hriat lo hi aron langa Balthazar chuan a hna hlen chu to wangin tidam le tur chuan alo tia ma se chu pa chuan tidam lo chuan Balthazar chu akal sana Angelai chuan Aleizon nu Isabeli ti hlum chan ang chu a hrethiam taruak maya khatia in ti hlum ta ka chuan remhun lalfa pa mamon chuan Isabeli chu a mangtang kai thei don lovani ma se tu na chuan Angelai jok chu mantang kai chu atum to don ani
chuti a imbiak mulmul lai chuan Angelai chu mu thei si lo eng thilemoni hian bang chhan atang chuan ron pot chuakin a ron pot tu chu a chak hle ti a thil ron ti chiat atang chuan a hriat theia John a chuan thei top chuan zui ngal ma se Angelai chu a ban phak lawa chuan an hnuk bo ta ni John a chu a thin rim hle maya night club nei tupa midnight chu va muturin klapa chuan avakala thil dan te chu vasoin midnight chuan alo oi chi alowa ma se tu te main danan zo fam kim to lawani ti te chu hrilin midnight po chuan pui chu alo rem tia midnight chuan John chu electric chair a chuan thut tirin chuat chuan ti huwa chu vele electric chuan a soka John chuan vision chu nein Spear of Destiny keng tupain hospital lam alo pan mekani ti chu muwa chu mai pia lama ramhoi hovin mihring an possess tam tak mai chu a hmu boka ramhoi sul pakhat chuan John chu lo bein midnight chuan ati nat ma chuan alo pot chuak man hlau maya ati lai hian cha sa chuan John chu silai mu danglam tak mai hi lo siam sakin man lak zel dan tur ruam man na te chu lo nei puya Angelai chu hospital pula hian an lo thlak thla a ama chuan Spear of Destiny keng tupa chu ron langin Angelai chuan asilai chuan a kapa ma se zia a tlat lo chu pa chuan tui chung lama chuan a hnuk lut lea John le cha sa te po chu hospital a chuan ron thlengin cha sa chuan hospital tenkia tui chu across mang chuan ati thiang hlima John chuan fire alarm bula chuan a lighter chuan hliawa chu vele tui chu ron in phu chuakin chungram hoi ho chu na tur chuan an tal top top maya chung ho chu John chuan arang theiang ber chuan alo kap hlum hloma a topa phei chuan a silai mu chu a kap zo thak maya cha chuan ron pui lo phei se chuan John chuan boina tam taka tok ve mai theiani John la cha sa chuan Angelai chu an zong ngala Spear of Destiny keng tupa chuan Angelai chu tuya chuan ni khorhelo chuan alo hnim phuma chu vele Angelai chu hremhmuna chuan lo langin mamon chuan a hming chu run lamin arun zuana John te chu pula chuan run thlengin Spear of Destiny keng tupa chu pula chuan alo thia chu vele tui chu run so bulin mamoni na possess Angelai chu tuya tang chuan arun ding chuaka ramhuin possess to ma se Angelai chu John chuan akap hrea chu vele boina chu chuakin John chu tui chunga chuan Angelai chuan a hnim phuma cha sa chuan ron pui ngal vatin Angelai chu chuata chuan an man beta John chuan apum chunga ramhoi chu no chua tum chuan tong try to cham incantation chu chama chu vele Angelai chu arun panga ya ma se topna alolani hau lo apum atang chuan mamon chu chua tum chuan arun in rausa a John le cha sa chuan an thei top chuan tong try to cham chuan cham duna mamon po chu an hot bo ta ni in anin hria a ma se lo lani hau lo cha sa chu na zet mai chuan silinga chuan aron in vom chho throi maya cha sa chu athinga la John thin rim lutuk chuan akut pahni chu da kopin tong try to cham incantation chu chama building chunga biru chu zon mu chu tuma chu vele Gabriel chu in chunga tang chuan ron zuang thla in mamon chu ama nge chuan a chhuat zalen don ani ti chuan ron hrila misual tak tak ten an thil ti sualan sima van ramang kai ringot chu a fair lawani ti in mamon chu chhuat zalena harsana tam tak thlen tir chu tumani chung harsana tur chuak te chau chuan van ram kai sian phuni ti chuan a soya John chu ne so tak chuan banga chuan ati leng pheilop maya Spear of Destiny chu phorin mamon chu khovela chuan chhuat zalen chu tuma John chuan chu thil chu thlen lo na tan pathian hnena chuan tung train dar thlalang them chuan akut chu zai kaka chu vele hun chu ron dingin Lucifer chu John bula chuan aron kala John chuan mamon thil tum dan te chu lo hrilin Lucifer chuan au oi chi lawa room le lama chung kal phein John thil soi chu tak takani ti chu awa muwa Gabrielan Angelai chun ma chuan Lucifer chuan Angelai chu ala suna chu vele hun chu pangain Gabriela chuan Angelai chu achun thela Gabriela bula chuan khovel chu atani thu chu a hril boka chuta hlimthla chuan Lucifer chuan mamon chu loman betin remhmun lama chuan athun leta Gabriela chuan Lucifer chu bei chuan tuma mase pathianin a thlau thlak to wang chuan Gabriela chuan pawara nei lo wangin Lucifer chu a hne meu lova Lucifer chuan a thla te chu ti kan sakin pula chuan a pei luta Lucifer chuan John hne na chuan
mamon thil tumte a hrila wangin a thil du ber pakhat dil tur chuan a tia John a chuan anun na pose chu dil talovin Lucifer hne na chuan Isabel tharau chu van rama kai tir tur chuan a lo dila Lucifer chuan John a thuang chuan Isabel tharau chu van rama chuan a thon chawa John a chu hremhmun lama hroi tum chuan a hnu ka thok le khata John a chu ron rit thutin a hnuk zo ta reng lo maya John a chu pathian chuan lo ngai damin van rama chuan a tharau chu a lo kal me ka Lucifer a chuan John a chan chu a ngai ngam lova chu wang chuan a taksa chu zinin a chup kan sarpo chu a ti dam sak le ta vek maya engtik ni amo chuan ama hne na aron lakir le chu a be se ani anjelai po chu mamoni na chua san to wangin pa ngai tak chuan aron har chuak le ya Gabriel po chu ron har chuakin mi hring pa ngai chu alo ni towa John hne na chuan a du chuan phuba la theng ti chuan a hrila ma se John a chuan na zet me chuan lo hnakin chu tok veo ni ti chuan a kalsana John a chuan Spear of Destiny chu Angelai hne na chuan pe in vong thatlat tur le him tlat tur chuan a tia chutian dam thar le ta ka chuan John a chuan secret juk ta chu ban sanin a aya chewing gum chu a thial ta zo kani hun engama chena liam le hnu chuan John a chuan cha sa thlan chu tlo in cha sa chu van tir kawa alo chang to ni ti chu a hmuwa a top ta